ole zirlai duam tak tak te nu le pa te in zawai ben han chi pai kabu ka che u te hi Dr. Zelal Bobi ka head Department of Mathematics Pachhunga University College chami kani tin mathematics club voina kan su chan kami hian teacher in charge adin tir tang khan kan ni bok ani he club mathematics club hi August ni som pakwa sang hi som hile pathum khan Pachhunga University College cha zirlai duam tak tak mathematics lama tuimi 10 an din chhop ani cái cần nào te an tay mà em an thiam na te midang harsatna nei zawk te sut hian pui turin he club hi an din ani che tiang tak chuan ma po an la thaviau maya mathematics competition te po college chunga te an dina problem solving ang chi ten chung tiang te po chuan tui takin no pang emazatin an participate ta lom te po an siama thatakin he club hi kalmek ani an halak na chi khata chuan mathematics UG course ami differential equation hi a guidebook an siama a textbook hi 0.2 te siam oma chuta problem ho reng reng ata chu a zawai nan lo solve fek maya an ti lom hle me tuna hian ma chhop number theory elementary number theory te po siam chho an tum mek bok ani ti chuan mathematics club te hian ma chhop dang an nei poimo tak chu kan faculty za om tak Dr. El thang moya ma thirin YouTube kaltlanga mathematics in zirna guide siam an tum mek ani tuna hian he topin man la YouTube channel te buatsaih he kaltlang hian mathematics harsatna nei 10 graduate level ani mo ai hniam ma poni selang lokpuina tam tak an chhar ngei kan be seya an thorim na an fak omin an kalzel na tura du lo ting zel turin du sak na sang ber kan la na ni kalome